Eng. Special item next ka. Eh, lamna tur a kaw dawn nang e. Eh hei lockdown kan nei char char a zainah inkhawm kohhran in Sunday zingah chiah la tih avangin a keini Shillong a local church huaihawt pawh ni chuang Shillong compound te chhungkhat ah hian tihian kan awm reng tho a. Inkhawm lo a awm ngawt mai zawng tha lo kan tih vangin tihian Sarzawn a ruahmanna in compound ho te a thei thei te tih luihna awm lovin zainah hian inkhawm kan tan dawn a ni vawiin hi ni sawm ni khat November a ni March ni sawmhnih March ni sawm pariat ni lai ni zan ka inkhawm na hnung ber atang ka inkhawm kha ka inkhawm na hnung ber a ni a ehh tihian Sunday zan phei chu. Khami atang khan inkhawm awm leh ta miah lo a ni zainah hei compound in bul kan han tan dawn a ni inkhawm tur pawh an kal khawm mek zel a ni. Tana kan tawngtai dawn a ni. Chuan hei covid 19 ah fighters te kan ah kan dil pui ang a kan tawngtai pui ang a public leaders te rorel tu te tana kan tawngtai bawk ang. Chuan vawinia khan pu doctor Pi Lengen ah u fanu boral kan ah hun serh kan va hmang a an khawngaihthlak em em mai a an a nu leh lo pawr an ni leh nghal a unau pathum an ni a ah mipa pakhat leh hmeichhia pahnih an ni a hmeichhia Te nuam khawp mai a lawmawm tak zet a ni zaninah hian chawp chilh deuhin kan rawt thut a ih Tunge lo kal dawn la kan hre si lo va, tichuan hun ruat pawh a tak tak la thleng lo a nih avangin kan chhungkaw program min rawn zawm ringawt turin kan han inti a, chuan heti zawng hi kan kal khawm a, a lawmawm tak zet a ni. Ih hei kan natna kan hri hi hlauh loh tur chu ka ti lo a mahse ih tihian hlau em em in inveng reng hian awm ta ila. Lo kai ta tho ila, lo thi leh ta thut ila, Pathian fak lo a, inkhawmna te pawh nei hlei lo a, thih kha a chak awm lo ka tia, thi dawn tho tho pawh ni ila, duh tawkin Pathian fak ila tichuan thi ila chu a thlamuan thlakin ka hria maw. Kan kaih kha chu ka duh lo va, mahse kai tur tho tho nih kha chuan kan nih nih kha ni ila, kan tih tur tur kha ti tho ila, insum chang chang a thih tho tho kha chu thil awm thei tho a nia. Chuvangin hetia kan tih hi chu tha ka ti a ni kei chu. Kan lo kai palh a nih pawhin ka inchhir chuang lo vang, Pathian hmingin leh Pathian thusawi tur pawh kan chhungkaw inkhawmna tur atana Ka ka lo chang thlan tawi te chauh a nia, chhungkaw inkhawm hi kan hmang rei ngai lo a, tunah pawh chhungkaw inkhawm tho kan nia, rei lo te kan hmang turah ngai ila a tha awm e, Pathian thu ah ka ka rilruah. Chang khat te chauh chhiar duh ka nei a, Numbers 32na, chang 23na, Numbers 33, 32, 23 maw, 32, 23 chhinchhiah nuam khawp mai, 3, 2, 2, 3 maw le kan chhiar ang e. Amaherawh chu chutianga in tih loh chuan ngai teh u. Lalpa chungah insual a ni ang a, insual chuan a bu chhuak ngei ngei ang che u tih hre rawh u. Kan chhiar nawn leh ang e. Amaherawh chu chutianga in tih loh chuan ngai teh u, Lalpa chungah insual a ni ang a, insual chuan a bu chhuak ngei ngei ang che u. Na chungin ih Ahh tikhan Jordan lui kana ahh an ram tak tak a promise land maw Pathian in a tiam ram lut dawn a luh dawnah khan ih an unau zinga unau ti mai ang ih Israel thlah te khan hnam 12 an ni a tichuan Reuben-a leh Reuben hnam leh Gad hnam te kha Ih Jordan ral lehlam an kai hma khan ram kha a nuam em em a, zau em em a, ram a tha bawk si a. Khawm chin zai kan rel tawng a, kan ban hmain hla pakhat kan sang a chuan Lal tawngtaina in hawn ti tawp lo thain 188na Kalvaria i hmangaihna chuan tih hla kha kan sang a ding chungin chuan Lal tawngtaina in hawn ti tawp lo.